te thawmhnaw chi hrang hrang an zuk su a, nileng hun an zuk hmang a, tichuan an inphur chho leh chutiang reng reng chuan he lui hi an lo hmang tangkai thin a ni a, tun hnuah erawh chuan tui an hniang hnar ta viau a, khitah a hnar atang khan tui an dah a, tiang khanin solar hmangin an pump bawk niin kan hria a, tui an hniang hnar ta khawp mai Lallen khua hian hei hi an inghahna lui pawimawh tak a ni a, in atana an hman mai bakah khan tun hma atangin insuk nan te an hman bakah lui lam sa dap nan an hmang thin a, lui tangkai tak a ni. Khaw atangin a hla lova patling bakah nu ho te, nula leh tlangval te pawh nin chu helai luiah hian an tla thla awl lova, tin lui lam sa hi a tha em em thin a, chakai te a tam thin a ni. Tin ulawng te pawh hi a tam thin a, chungte chu an zuk man thin a ni. Chengkawl a tam hle bawk a, tin a chengkawl hi a tui em em bawk a, tichuan chawhmeh, lui lam chawhmeh dap nan teh he lui hian hmang a, kan thlang lawk khu khu khawhthla bung awmna kha a ni tawh mai a, kan thiante pawn tilai lui han thlen thlak takah chuan hmun hrang hrangah ti hian thla te an han la kual a, an han fang kual vel a ni a, keini pawh kan thleng thla thuai ang a, chulaiah chuan a kham san zawng, a khawhthla san zawng chu chiang taka hriat kan duh a. Chuan kan hmanrua neih ang ang te thleng thla in helai hmun hi kan thleng thla a ni a, Khamsan zawng en chhin a rappelling te ti a ka tiang anga hmun hmang tur khan khu lampang hu in pan.